midang le na in khai khin I ban san che khan lim na ina zu yang che Jeremy te chuan mi an thia tanga ministry chung chu an thluakin hna ala thok thin an hun kal to te mumang ang ruain an ngai to le thin an ti I hun ton to angkha I tong non to ngai lo mi tam tak chuan an hun ton to angkha ton non le an du awangin an uma an lim lo pha thin me che tam tak chuan an bial pa te awanga an rilru nat na chok jang khainan punching bag an nek vak vak thin omzia anei ani ma na kan rilru nat la ya kan music ngai thak hian depression a min hroi lu thei mangai tu dik tak chu ilim nia ikianga adinganga ilungai nia adin hnai le zualang che mi then khat chu sikle sa in thlaka mi je thlak thin anom mi then khat hi chu an hun thanei an bopel awangin an lain chiranga in lai china an du tuilu tuk awanga mi tha an hnar awang khan an lain chirang Jeremy te chuan jinglam dar ni arik to chuan boi veu ma la mu phot ro jinglam dar ni nulama I thutluk na chu adik lo tlang pui to anti imi du deu lek bula I tong chuan yoki an yam tlang pui thin message pakhat la pakhat tisual pakhat dot pakhat thudik pakhat le mi pakhat hian second khat chungin imut an thlak thei thin Jeremy te chuan mangai nei te hi obsessive compulsive disorder rilru a thil vei ngut hut awanga rilru lam natna vei angan ni anti mi chu an thil nui azirin eng ang mi zia nge an putti tam tak I hre theyang sum hian limna tam tak chu alei thei ve bok re thei te ai chuan hausa te an lim tlang puya sumin alei thei lo limna a tho bok mi pani an lo in hau chuan a thin rim na sa zo ka chu a dik lo jok ani du thin rim na hi dik lo na hlia khu nan man a rem viau zel mi puitlinga piang an in ngai tloma mi mola piang an in ngai fing thin chu tiang mi te chu I hmu du chuan social media a comment section lama I endonia inat laya lim itum na khan engtianga chak nge ini alantirang kan rilru ngai tu na hian kan taksa a cancel te hi athunun thin I rilru a chiat lutuka mi nge inga lutuk chuan I hresel tur angin I hrisel thei lawang mi chu arin om pole midang zong zong po rin om turin ngai thin thik thu chele lutuk te hi an mani jok thik oma an chin wang ani chok achang chuan ni dina imi hmu te ai chuan hlataka om te kha I thin lai jok thin